Michael le Marie chu vaidora thil ein anin no pura nu patuak tharni in Mumbai ko puya na awangin an cheng meka Marie hian an fama saber tur apai bok India ram chu nuamanti in masalarim an ngaina ani mana le tuipui kam vela lengin nu patuak thar ani boka anin manga ina chu a al travet vet khop maya thelmi tumpo omte rengse akhu ringot pon par achuang nge yang le vaino pangpakhat mo in Michael chuan anupui chanchin hrilin anupui bula chen reng chu atan athat ber thu a hril ngota in nei tir hi chu an luang liam thin em mai po a maktak main chu no pang chuan Maria chukokin akhek tuar mai ole kan kal thui ma in video hi mino like sakla channel ila subscribe lo chuan khonga in lo subscribe vela nitin video thar ron upload zi kan tum don ani description a hian social media link ka da a IG le FB page hi irem chang chuan ilo follow ve don ani tin WhatsApp group hi kan full to awangin rem chang masabera group true kan create le don ani ti chuan kumruk zet anin nei nu chuan Marie chu mangchi awangin amutui lai a har lol maya amita tranga mitui nam chuan abiang a hnoma apasal chu kai thawin Marie aboi mel vut vut khop mai Michael chuan manin thu thatak tak a hrila anupui omdan mak tak po chu are ve mai an chung ko thalak ron langin Marie le Michael hian fandu le fapa pakhat ve ve nein an fandu hi Lucy ania an fapa hi Oliver ani bok atuka chuan an chung kwa in tuk thruan an kila engkim chu apa ngai vele mai nima sela thalaka kan mu an fapa Oliver kha mu tur a om ve hau lo an fanu Lucy ero no pang fel le harwang tak ani mel Michael te chung chuan nuvalai pakhat ompui nein a ming chu piki ani tuk thruan an ei kham chuan Michael chu nakal turin a chuak nga la Marie ero in lama a om thung alandan chuan Marie hian rilru lama boina anei ni in angai theya mani in thiam lo na lian tak anei ni in alang chutia lungai rilru boi taka a om lai chuan an ompui nu piki chuan lainat mel tak khian alo thli reng zana chuan apasal Michael na bang ron ho in anupui chu an chung ko video enin amuthil santi a hrethuaya Michael chuan an chung ko video chu muk ren run chuan a thlira an faten en piano tumin an hlimlai ni te angai thar vele anupui muthati ratum chu damdoi buruak a mutatlat mai anupui Marie chu muhil ni lovin depression damdoi a overdose ti a hrechuak thuaya Michael rilru aboi takzet rang taka ambulance callin anupui chu damdoi in lam apan pui ngala Marie chu mumang angruai hian a om Marie chuan ahun kalta lungchiat thak zet chu ngai tu kirin afa te pani nen kara che sualin dila antlaluta afanu Lucy chu chanhim thein Oliver ero ake karsi ta tangin a chan theilo afapa Oliver chu thi in afapa chunga hian a in thiam theilowa afapa thi na chuan rilru lama harsat na nei tirin mipa ngai aphato meu lo Marie chu damdoi ina dani in thi hlau om em chuan a om hran lo doctor chuan apasal Michael hnena chuan anupui chu ngai tu om ani lo thule ni reilo te chunga an chu ngal thei tur thu a hrila Michael mang an na po azia pha deu an ompui nu piki chuan Marie chu ron kanin angai tu aviau maya afapa adom hlum theilo le thitura akal santa kha sherengin atharau biak thei dan a hriat thu le pa ngai taka mangtha adu chuan apui thei tur thu an hrila piki chuan an khoram ngo thing mun thel tak kara tribal nam Angori temple chanchin chu an hrila chu temple a chuan mi thito tharau an biak thei thu le ama pon afanu thito tharau a biak thu an hrila piki chuan ifapa thita kha halin awap ikenganga temple lu ma kailona chuan the darin temple chunga ilutanga kongkhar ikal tlatang zanthim nuwa ifapa ikowanga
ti chuan kawngkhar pawn lama tangin a rawn chhang mai ang che nima sela kawngkhar chu hon lo tur ani I hong ani chuan chiat na sa tak I chunga a thlengang I fapa tharau a kalbo huna I hong thei chi ang dan I zom thei ani chuan I fapa I mang tha thei nan ka puyang che ti in an thrila Maria ero in thutluk na ala siam thei mai lo Maria chu dam thapa ngai to in dam doi in chu asanin in lama a hoa afapa ngai dam dila mang tha adu ema wangin piki thu hril te chu bo zui chi ani ti in aril ru akhap na sakhop piki afanu thalak ma a atong trai chu thirin akhonga iruve hle a piki chuan api in alo en reng ti hria in a chon vata Maria chuan afapa Oliver chu biak thei ani phot chuan biak nge adu thu piki chu an hrila piki chuan dan izom thei chuan ka puyang che nima sela I beta ani po in kongkhar chu I hon sak tur ani lo akal bo vele I hong chawang ifa ania khongai adil che po in hong mi asuang che ti in a hrila Maria pon a hong lo tur thu a hril ve bok ti chuan hlo fa thren khat nen afapa Oliver a thlan chu zanreya an haya Christian anni awangin India omma se anin hal velem lo afapa kuang chu an han zon chuaka Maria chuan afapa ina adu em sakei lem khan chu la in afapa kut chu che angin a hmuwa a phuzok nge ti chuan afapa ruang chu halin piki in asoi angori nam mol ho chu an zinga an tel ve bok chung nam mol ho chu mithi to wa patranga an siam mai kor anin bela mithi to biak po nan atrang kai an rin wangani atu kania piki chuan Maria chu rel chol huna hruain Angori temple lampanin Maria chu afapa thito tharau biak po le tumin akaldona piki chuan apasal Michael chu engkim alo hril fia tur thu hrilin Maria po phoru tak huphur chungsi in thingtlang nammol ho temple lampanin achuak ta Angori temple omnania an soi thing mun chu a thlengta mani chowin apan ta chap mai enge achunga thlengdon a hresilo nu huai sen tak chu ani vereng dar karfe akal nu chuan Angori temple ni ngei tur chu a thlengta temple lu na step thlen ma loka chuan chau ak an lo thi treu le ngala mani chau chuan rap om tak turani temple chunga chuan lutin bati anda a ti chuan pon lama chuak le in temple lu na kailona chuan afapa wap chu a the dar ta chiam mai temple chunga chuan lut le in kongkhar akal mak maya bati eng chu kengin afapa tharau beturin khothim hun angak tariap mai le engram hoi tak ron chuakang mo reilowa khuwa athim thuaya pon lama chuan engram sange anni po hriat lo ram thom hriat tur a om le thin Maria chuan temple chunga chuan thori rok thom a hretatlat a thom hriat chuan ti thrai atum ni in a hria a Maria chu lungni lovin a thom hriat chuan angeng a chunani ber temple chu abati chitnen chuan fangkwalin alut thuk zela puk thang ui murut thim tak mai hi a mu chuak bok athil mu chu mak ati hle maya thivot takin aron chem le thin bok thiron lu na tur a om lo pia lama thli chuan thisen thang huam rim aron thot puya nutling tan po ti ril khur na tham ani tlat a hoi ko lai chuan mi tu emo mu thei si lo hiam Maria ron su thutin Maria a tre khok rum abati chu thlawin a thingal bok rang takin no al chu anot al ngal thuaya akebula chuan chau ak thithar lam tak mu in a mu lai nge in chu chau ak chu pangang lungin bom in a troi ral ngal a thil ton chu amak tol mai a maloka chuan mei charuang troi theilowa von that akuta ami thup tlat ding reng chu a muwa alan dan chuan an hal hlum ani nge mai a engkian chu thi in temple pin tan zau lai bera chuan akir thuaya afapa chu a hminga kowin thom a hreta a kongkhar kal tlat chu pon lama tangin an ron chom rinok noka Maria chuan a en renga kongkhar an ron nok thom chu re in afapa Oliver o a hreta
anu chu ron kovin kongkhar hon sak turin aron nge na kongkhar a hon sak lo chuan ramhuai hoin an hruai bo le thuai tur thu a hril tel bok marei chuan thitura akalsan le a chan theilo chu ngai dam adila Oliver chuan anu chu a ngai dam thu a hrila Oliver chuan hun anei to lo thu hrilin marei chuan a fapa chu ala bekham lo hle maya ti chuan kongkhar chu dan bo chia in a hongta rang takin a chuak ngal thuaya nima sela tuma a mulo a fapa chu a mingin a ko tuara chan na reng adong lo ti chuan le hoin mi pakhat a muthut mai a thil hmuwa wang chuan marei chu lau thabarin kholam apan ngal ani temple chunga chuan mei chelim kha Maria in kongkhar a hun ma a hona wangin aron che tham mai sakol muhil akai thoti reng a hrelo Mumbai lama chuan Michael muhil chu an uibo ri chuan ti harin an ui chuan pon lam abo tri amaya Michael chuan misualan ni ringin an endika nima sela tuma a mulo atuka chuan Lucy chu aruma a in khol telema chutia a boi ve nak lai chuan thom hria in aruma trangin a chuak thuaya in chung chhouna kailon topa chuan Oliver sakeilem chu mu in mak ati ve hle tri rutak chungin sakeilem chu an la a rang taka chu atum lai chuan Oliver room kongkhar chu aronin hong threm bok marei po chuan Mumbai aron thleng le to a afanu Lucy pon alo ngai man khop mai apasal Michael chu alung ni lo lek maya nima sela marei chuan thlemin Michael po alung oi vele maya loi that zan ang main Michael chuan anu puizin ho chu lo chhun tukin astra tuta nupa na chu in hau thin ma se anin tihlim vele mai thin zana chuan an ui chu maktak main abo le ta chiam mai Maria temple akal ma khan abo ngai lem lova kan ran vulte hi chuan ram huai an mu thei thin ani Maria chuan an ui chu endik vatin thilpa ngai lo engma a mulem lova afanu Lucy chu angai ema wangin endik turin aruma akala Lucy ruma a omlai chuan kepen thom a hretatlat ngoi rangin thom chu angai thla a nima sela are le mai awangin ngai that lo na po nei lovin afanu chu amut san le ta ani atuk zinga chuan Maria chu athofu viau mai azin bo ve zuka azin bo chungin apasal chuan e in thra e in pani puri vel mai in aloin nang fak lo ti achiang renga anu pui athomom hlat mai ani Maria chuan zan lama reison adong thra ani nge yang afanu chu Oliver ruma alo zaya Maria chuan rang takalu chilin mundanga zaya infiam turin ahrila room achua san don lai chuan naupang in khwalem na da khom na bom chu rontla in horop an rem thin chu afapa Oliver ming chuan a in rema Maria pon a hlau ru ve hle toisu charkhomin ada fel thuaya in hnuai lama chukin afanu Lucy piano play na chuan akal thuaya piano chunga chuan sakeilem ni chin loka ada that kha alo omreng maya Maria a hlau thong tak zet nima sela afanu mulaya chi ai anga langdu lovin a in thup ve a afanu chuan mu tur chekanei ti in piano an playa a piano play chu top sanin ama in aronin play tamai Maria chuan mak ati hle Lucy chuan Oliver alo hole to ani yang ti in anu a hril Maria chuan afapa Oliver tharau chuan an chung kwa a chen chil ti a hretoa afapa sakeilem chu sufain alung a cheru hle ani zana chuan afanu Lucy chu an muta Lucy chuan anu hne na apa chu engma hril lo turin angena achan chu Oliver hian engemaw hril tura nei aringa apa ina hriat chuan a hno bosak a hlawani Maria chuan afapa thita Oliver sakeilem chu Oliver ruma da atuma Oliver khuma chuan da in lekhabu pakhat chu aron tlathatop mai chair chu ronin nukin like a eng ngala
Marie chuan afapa Olivera tharau chuan lekhabu chirsak turin adu ti a inria a ti chuan ramhoi chu lekhabu a chirsak ta ani Michael chu ron ho in Marie chuan lim takin alo ku a zan lam ani le to a nu hoi chuan be sei pakhat bak an nei ngai lo ramhoi kara po Michael po chuan alo hrethiam ve ngal an tual zola thingna chu soitu omti hriat takhian atril ura Michael atenu pa ero in engma an hrelo Marie chuan reison dong zo le in amuhil thathei der lo khuma chuan a inleta maktak main afapa thito sakeilem chu annu pakhuma alo omreng mai Zantir Khan Olivera ruma ada kha anisia ti chuan afapa ori a hrele ta afapa chuan ron kowin Marie chuan engemo a hria a afapa emo ati chu afapa ani reng lo tempula milim kha hrem hun kongkhar veng tu ramhoi ni in Marie aron bo tamai Marie a har zoka vanei thak takin amang chia ani hlau atuk zinga chuan piki khalo langin anin chunga an pangpar khoi chu athiringot ti a hretheya an huan enkol tu churon kalin an thingkung le pangpar vel chu rowin zankhat thil thuwa an thivek ti aron hrila an sanga khoi po chan le wang omlowin an thivek mai angai na reng an hrelo chutia makti tak maya an omlai chuan in chung lama Lucy tre thom an hria a piki chu rang takin atlan lut ngal in chunga chuan an savakhoi po chu lo thi in Lucy chuan a hmuwa chu wanga tre chu ani piki chuan Marie hne na an thingkung le sanga khoi an thi vek thu a hrila angai na reng an hrelo Marie tenu fa chuan an savakhoi thi chu tuipuya vai ho ti danin an paya Marie chuan leihnuaya angori puithiam pakhat loading reng chu a hmubok Marie chu hoisonin angori nammol pa chu abulloka loadingin a hmaya a khoya champual engemo hi chamin Marie a hlau thong kher mai rang takin afanu nen an ho nalani oto in an chena in lam an pana Marie rilru a boy zo to an ma chuan accident lo omin an chol deta accident pa chu boral ngalin ni masela Marie chuan che in a mule tlat zana chuan khopuya ridur dura ruasurin trek atla eng zuai mai ramhoi tel lo pon ni khua chu a lo om dur khopa Lucy chuan TVN in Olivera thla aron langa an ui chuan a mule Lucy ero in a muve lem lo Marie chuan afanu Lucy chu bualin a koki a sena nu ma a muwa afanu chu zotin afanu hi adang lam rutlat Lucy chuan Olivera chu adu to lo thu anu hrilin kalbo turin adu to ani Marie chu Olivera ruma lutin Lucy ase awangin a hawa Olivera lekha bungai na chu rontla le in chair aroin hnuk le a Olivera chuan lekha bu chair sakle turin angen ti a hria a Marie chuan du lowin room chua san atum vei roka Olivera chuan a phal lo na sa kongkhar chu kalin lekhabu a in keu chara Marie chuan lekhabu chu chiar sakin Lucy chu ti boi to lo turin a hrila Marie chuan khol dongin a pasal Michael chuan aron hotlai tur thu a hrila an nu fa chau hian him zo takang mo Marie chu afanu Lucy bulamu in Lucy po tui takamu hilin a nar suk maya Marie chuan piano in play ri a hrele tlat fia ngei tumin a tho thuaya sakeilem chu chuata a hmubok kongkhar chu aron rituara rang takin tu nge ti in a hong thuaya pona chuan angori nammol pa pakhat lo omin Lucy chuan kalbo turin a hrila akalbo lo chuan police a ko tur thu a hrilbok angori nampa chuan enga ma alo ngai lo Marie nung chu kokin hremmun kongkhar veng tu ramhoi nu chu aronin lan le ta Marie chu bei atuma Marie chu in chunga lutin a in saseng thei ram piki chuan ramhoi nu chu lo mu ve in Maria in dana bo chiati a hrethei ta Marie chuan Olivera tharau chu hremmun atangin alo chuak ti a hretheya Maria in kongkhar a hona wang khan
shrem mun kong kharveng tu ram hoi sual chu Maria hian a chua zalen ani ram hoi nu chuan Oliver a tharau chu mithikua a hruai kir atuma a kong lo dal tu chu a that vekang Maria hian poirap thak a khoi tlat piki chuan Oliver a kan zinga ala cham theina chan chu a bungrua kan lakol wangani Oliver a thil engkim chu kan halral turani ani lo chuan poirap thak zo kan chunga a thleng thei ti in an hrila Maria rilu boilu tuk chu in chunga tlan chawin a fanu ngai ven atuma a fanu lusi chu banglam hoin a lo trap fei mai a fanu chu thlem tumin a hnai vata a fanu tak zok chu abula ron kalin anu min ti haralom ti in aron bia a fanu emo ati chu ram huai alo ni reng ani atuka chuan chhun choi turin an chung kwa in an chuaka Vaidora kel sapulau e yan tum anima na Maria chuan apasal hne na chol manga jingkhothong vel turin an dila apasal pon alo hnil hran lo Maria chuan an ei tura chuan chukchuwak nuai a mutatlat mai nima sela angai tu na wak vel lek chu lo ni in Maria a in ngai tu harle ngal an fanulusi chu an bula a om tatlat lo mai an nupa chuan in then rangin an zong hal thuaya Maria chuan Lucy o hria in apan ngal vat nima sela a hmu mai lo a fanuliam tur chu a hmuwa rang takin a zui ngal a be sei lo zok a hmule tlat hrem mun kong kharveng tu nu ram hoi sual chu hmule in chu ram hoi chuan be atum le a chuti lai chuan a pasal chuan a fanu chu hmu in ram hoi suali po chu a bo ve le ngal ani in lama chuan piki khan Oliver a bungrua zong chu Oliver a kalbonan halral alo tuma Oliver a om chuan ram hoi sual nu khan a that vekang ti a hlawani khonwar tuilak tumin in chunga alut le a tharau sualin a beitlat a omna rum kong khar chu in khar thuain a in kal ngala angaina a hrelo hle a hnuwa chuan kong khar chu ronin hongin a chuak thuaya Oliver a bungrua chu hal ngei tumin arua man ngal zung abuloka tui khua chuan a fanu thita angkhan ram huai aronin lar vele bok Oliver a bungrua hal atum lai chuan a fanu o a hretlat a fanu chu aron in lara ngain ava en fia thuaya tuya chuan a fanu ribon sen ang mu in a chara a chunga enge thleng hriat ani talo Michael ate chung kwa chu lo ho in Oliver a bungrua beka in tum tel chu an hmuwa Michael a chuan mak ati hle Maria ngai thalo chuan tuikur chu ava en thuaya atum lo dovin piki chu tuya tlalumin a hmuwa a tre thot nge a pasal chuan ron en dik vatin mak ati hle maya Michael a hian anu puile fanu chunga thil thleng engma a hrelo a chan chu Lucy Khan a pa hriat a phallowa anu hne na apa hritlo turin angena ni kha piki ruang chu halralin Michael a hian accident satia angaya Maria le Lucy ero piki ruang halna kalve lowin in lama anlo omthung in lama chuan Maria chuan afanu amuta Lucy chuan Oliver Khan piki athatani moti in anu anzota anu chuan nilove accident wangani ti in achanga thudik a hril du lem lo an ui chu a fanu bula amu ve bok Maria chuan piki thu soi kha sherengin Oliver a bungrua chu hal tha in a hria a ti chuan Oliver a bungrua chu halin a hnunga meidil kong kharveng tu ram hoi nu kha alo in la reng ani an ui beleu thom chu hria in rang takin a fanu Lucy ngai venturin atlan lut vata an ui chu hmu in Lucy chu a khuma alo om reng lo a zong ngal vata Oliver a ruma te zongin a hmu chuang lo a beidon to pa chuan Lucy chu hmu in piki thina bul pipuwa thian tu om ang mai hian alo oi then lo ulawa Maria chuan rang taka panin a fanu chu apom hal thuaya chutia pona alo chuak mai chu mak ati hle Michael a po lo ho thleng ve ngalin a fanu chu aron poma Michael a chuan Oliver a bungrua Maria in a halti muvatin anu puiche dan chuan atithin ur hle Michael a chuan rang takin Oliver a bungrua kangral vek tur chu threl ngalin a thenazar a chan man a poidon ti reng a hrelo Maria chuan Oliver a tharau alo kir thu le piki a tha thu a pasal Michael an hrila
abung ruwa chu hal ralangai ti in a hril tel bawk Michael a chuan ngai dan engma anei thiam lo anupui chu aril ru a boi chhun zom zel a angai Marie chuan a fanu hnena chuan ipa hi kan thil ton eng kim kha hril ro le ti in an hrila Lucy chuan eng thil nge i soi ka hremi lo ti in a changa Marie chuan a fanu che dan chu mak ati hle Michael a chuan a to ke thu a thak ani ti in a fanu Lucy chu pomlutin a khuma amuta Michael a hoison lai chuan Marie chuan a fanu mit meng var pap chu mu in a ko chunga Oliver a thlarau ram huai alut ti a hretheya Marie chuan a fanu Lucy chu hnai vatin Oliver i farnu hi chu san ngal ro ti in a hawa Lucy chuan apa min chan ro anu hi ka hlau ti in apa alo pun ve bok Michael chuan anupui chu ring lovin room a akal khuma a fanu chu pomin anupui chu tranpui theitu tur zonga chu atum bok pona chuan angori nammol anlo om thup mai chung tribal ho chuan Sanskrit tongin doihla anlo chama Sanskrit tong hi Aryan European tong chikhat ni in Aryan ho hi India ramlu ahmasatu Hindu ho thla tu te anniya Hindu poem le history hi Sanskrit tongin a inziak na sa Angori nam ho hian Sanskrit tong an lamang ani berchu Michael a chu in chunga alut vata police a khol ngal bok a chan chu pon lama mi mak tak tak a mu wangani Lucy chu ram huain an chenchil toa an ui Winston chuan bo vak vakin Lucy chuan chem ala a an ui chu a that der mai apa chuan Lucy chu ron ngai ven vatin Lucy chuan lo bei thutin apa chu avita Lucy chu adang lam zota Marie chuan kongkhar chu ti chia in apasal le afanu azong vata Oliver a ruma chuan afanu Lucy chu mu in Angori nam ho chuan an lo hual thap mai Lucy ko chunga trangin Oliver a tharau chu no chu an lo tumani ramhoi sual hrem hun kongkhar veng tu chu ronin larin in chung lama aron bokwak chove mek bok nammol zinga pakhat chuan Lucy chu champol cham chungin vi atuma Michael chu ronin rol vatin aron chan man ram Marie chuan Oliver a tharau chu bia in afanu chu chu asan turin angena adu phot chuan ataksa alu turin a hrit bok Oliver a chuan Lucy taksa chu chu asanin anu Marie taksa chuan aluta ti chuan Angori namzinga pakhat chuan mithito tharau hrem mun ron chu asan chu champol cham chungin Marie avita Marie tenu fa tharau chuan an chatuan mun an panta ani Marie chu Oliver a ruma ron harin hrem mun kongkhar veng tu chu a hmuwa churam hoinu chuan a mel mu in Marie luwa a khoya Marie chu temple pona har chuakin a pasal o a hria a Marie chuan kongkhar chu honglo tura hrilin a hong ani vai chuan an boina ngai kha an to le tur thu hrilin Michael chuan a hong luya a top ta ani Marie chuan a fapa thi to biak atuma khuanu ro rel kalin tharawa bia a chu azalen bok mithi to tharau chu thonkir Angori nam ho le hrem mun kongkhar veng tu ram huai chuan antuma mithi to anni wangani Marie chuan a fapa tharau bia in a chu azalena a tharau bia ka wangin hrem mun thlengin a chok buaya ti chuan ama po in a thi pha ta ani